Helai Rambial, Florida, Puerto Rico le Bermuda inkar hi thlona pilot le long tam tak tan chuan mangchia ani a thlona le long tam tak lo pilbo to thin na mun ani a scientist ten uluk taka anjir chian tuwa hi achan ani ti in chiang takin soingam lo ma sela helai mun la em chan bera an pu chu he triangle magnetic field chak tak in siam hi ani an ring bera helai tui pui monga lunga te hian magnetite an ti hi an tam hle a chu magnet lam ai ma in iron lam hi apol zok ma ani khovel magnetic field in chung lung ho aron su chuan buaina om thina chuan sikle sa danglam takte siamin thile tui phone baka khothir dan te le compass na thote ati boi thin ani helai huna hian heng magnetite anti angchi lung hi atam em awang le khovel magnetic field in aron sut buai awangin helai mun hi a hlau om ni in an ngai ber ani tichuan heng magnetic field kan ti te po hi tlemin a in son ver thina magnetic pole kan ti te po hi cheson thinin endirnan tun nai kumsom thum chung po khan north magnetic pole te chu canada atangin siberia a in son ani he Bermuda Triangle lo chan bera hian scientist te hian magnetic field te hi an mo pu ber ani a helai mun hi heng magnetic field wanga lo ani chuan hetia magnetic field te anin son awang hian an rual hian he Bermuda Triangle po hi ain son ve mai thaya tuna hian he Bermuda Triangle omna hi chiang taka hriat ani awang hian olasam takin apum pel thei thina hetia magnetic field ruala tol chho ve tur ani chuan khochak lampanin atol don ti na ani a nima sela scientist chuan kum local tura hian khoilai bera nge ain ben bil don ti ero an thebik lo ani tuipuya hian Bermuda Triangle chia hi mun hlau ani san lova he tuipui dam le phone ngai manglo Sargasso Sea anti po hi Bermuda ang deuh thuaka lo ani a he Sargasso Sea le Bermuda Triangle po hi anin fin nge ani helai tuipui film le tuifon po manglo na hi engwanga lo nge ani kanti chuan helai muna hian thitho a manglo wang hi ani a abigin thlipang chi longtan chuan helai tuipui paltlang hi a har sa thei hle a longte zok le chaklo zok tam tak helai muna hian alo pilbo to ani Pacific Ocean mystery area anti hi mundang le chu ani a Japan khochaklam Tokyo nai taka omni in helaya hian long tam tak anlo cha sual to thina a mun hming po hi Dragon's Triangle te po ti in a pinglem anlo phu sak to nge ani scientist tam tak le mi chi sang sangin helai mun hi engwanga lo nge ti hi ano zir chiang to a chhana le rindan tam tak thin ma sela Bermuda Triangle ang thowa mun hlau ani a methane hydrides anti chu helai triangle monglama hian an tam hle a hetiang gas te hi gas puak du tak ni in celsius degree sompuriat aya sanga temperature ani chuan apuak mai thina chuan tui hnuaya bubble tam takte siam chuakin tui chu ati phuana sa thei thin hle a chuan long local te tan har satna tam tak siamin hemi ani awang hian helai hmuna long pil te po hi an sul tu hmu tur ngai to manglo ani helai Japanese triangle thil thleng chana hian tam tak chuan tui hnuai lama tlang kang te an pu ve boka heng tlang kang te hi an na sat chuan clear car te de te phei chu an te pil vek thei thin ani he Dragon's Triangle anti hi khovela me pa te hian uluk taka chin chi ala nilawa chumi ani awang chuan azaw zong le area ina a huam chin hi chiang taka hriat ani lo ani hetiang triangle vekhi mundanga po hian ala chewa chu Michigan Triangle anti hi ani a helai mun po hi maktak taka long le thlona te anlo bo to thin na mun ani a helai muna longbo chin chia thei masak ber chu kumsang kha zaruk somsari le pakwa khan ni im a hun laya longlian berpol chu he triangle a hian tolutin alo chuak le to ngai lo ani hemi ba ka hian thlona bo le pil seitur tam tak a omboka kumsang kha zariat somriat le pathum khan thilmak tak helai muna hian thleng la in wana tanga vur tlang lian tak tak lotla mi ten an mu thu an soya fin fi anan then khat phei chuan an lo da tha hial ani
Bermuda Triangle ang deuh hi khovel a mai ni lo khovel pona po hian an lo ve zela spacecraft te hi boruak a hian an bo ve ngai lo thunga boruak ti lema khovel pona hian boruak a lo shima hetiang aircraft te hian buaina an to thin na mun hi South Atlantic tuipui zone Chile le Zimbabwe in car ani a chu Van Allen radiation belt chungchia ani nge a khovel hian radiation belt anti hi pahnih nein pakhat zawk hian ni atanga radiation nalatuk local chu alo dang thina masela hilaya magnetic field te hi an thlem zawk awangin art radiation belt zawk hi khovel nai zawka a oma tichuan spacecraft tele satellite 10 helai South Atlantic tuipui zone an thlen hian radiation in control tlemna ani awangin chiat pha te po anam thina baka thla te po hi helai chung atang hina lak theilo hrim ani hello po hi thil magnak bakhat chu Costa Rica a thirkar te takte Isla del Cana anti hi omin chuta chuan thil bial ang deuh intiat lo tak zathum vel zat helai hmuna hian an oma the stone ball ti in helai hmuna mi te hian ming an phu saka helai hmuna lung te hi bial mum deuh thuak nei in anin tiat lo hle a alian ber te pe hi chu ton som parung sata lian te an ni a asiam nan po hian lung chi sang man ni in gabra limestone le sandstone mangte a siam an ni hloma an lalte in konvera da hlom thin ani a heng lung te hi khoi tanga local nge an ni ti hriat ani lawa Atlantic tuipui vela tanga local ani an ring ber ani voin ni thleng hian heng triangle te hi an soi ang em a lam hi an ni chi em ti zona ala renga bitam tak chuan he Bermuda Triangle ngei po hi an phu chop bel tam tak ain zeptel ni in an ngai ani helai hmuna hian long chiat na an soi tam tak alo thleng to a Ellen Austin Shipwreck anti gumzabi somni na live vela mi te po kha long chiat na lar berpor ani a khami atangkan he Bermuda Triangle po hi mi te hian an ngai ven pha hle a amalam phei khan chuan he triangle hi hriat po mi te hian an hrengai me ulo ani scientist tam tak chuan khovela tuipui dangte aya a hlawm em na big helai Bermuda Triangle a po hian an hrelem lawa a fi na tur chiang tak mu an nei lo bok thu an soi ani heng lo po hi pun mak tak tuipuya hian atam hle a chung zong chu chui chu har sa tak te ani de vek hloma ma sela mun tam taka hi chuan heng thil thleng te hi kholam sian lo awang le mihring te ti suala wanga thleng tam tak awmang ti chu arin theya engwang emowa thil mak tak dang dai tak a thleng lo ti ero soi ngam rual ani lo thung kan chena khomol puitele tectonic plates kan ti te po hi tlem hian an tol ve reng ang hian ahmalama kan soi tawng khan he Bermuda Triangle po hi tlemin ain son ve hret niarin ani a he Bermuda Triangle a thil thleng mak tak te hi magnetic field wanga thleng ani chuan he magnetic field te tol rol hian he Bermuda Triangle po hi ain son ve don ani mela helai mun makle dang dai tak hi ma sanga ta to mun ralchi ani a tun thlengin alani renga mi ten a chan chiang takin an thui chuak to te po lo ti ve thin ma sela ani na le a chan dik tak hi hria chian hlei thei alani lawa nakina tu emo pa tle maris hoi de wina an ris dik hun te po ala umma na ole kha tun tuma kan hau thei te an ni a entur chunga lom thu ka soe